Bicycle Wheelchair Official channel ah ka lo lawm a che. Vawiin hi September ni 24 2022 ni nga ni a ni a, in zavaiin chibai leh vek u le. Vawiina Zonuam Police Outpost ah FIR a theh luh ah hian Vantlang hamthatna atana thawktu Pi Vanram chhungi Ruatfelinu chuan tun hnaia Aizawl veng pakhata hmeichhe naupang kum hnih leh thlang ami chunga pawikhawihna rapthlak tak thlengah khan naute nu leh pa lo chu rinhlelh a neih loh thu leh chu chu mipui vantlang rin dan pawh a nih thu a sawi a. Hursualna laka naupang humhimna dan, Protection of Children from Sexual Offence Act 2020-ah naupang chu khawihchhiat ngei a nih chuan Pawi khawihtu rinhlelh chu i he loa man tur a nih laiin vawiin thlenga tumah man an la ni lo chu hriatthiam a har hle a ni a ti a. Pi Vanramchhuangi chuan pawi khawihna rapthlak taka pawi khawihtu ni ngei a rin leh vantlang rinhlelh kai ber ni bawk. Naute nu leh pa te zalena an la awm chu thubuai chhui zelna atana thil pawi tak thlen thei a nih avangin an nupa chu khung hran vat an tul niin a sawi a. Naute nu leh pa chu a rang thei ang ber a, man nghal turin police te chu a ngen bakah Union Home Affairs Ministry in pawngsual chhui dan tur inkaihhruaina a siam zul zui a, he pawikhawihna rapthlak tak hi chhui turin a ngen a ni. Source, Zonet News FB page.